Vawiin hei Sunday ni 31 chawhma lam a nia Pathian biak inkhawm dawn vel bawr a then biakin an lut tawh tih velah Sialawk khaw chhungah hian thli nasa deuh mai a tle a hei Pu Tlanchhuah in hi a neitute awm laiin a chung hi a laksak a ni chu chu hei a chhung vel hi kan ti lang zuai zuai ang a. A rap thla khawp mai a hei vawiin hi tihian eng ang chauh a thla barin nge an awm dawn tunah hian a neitute chu an eh inpui lamah an insuan chhuak tawh a tihian hei hi kham lampang a ni a hei a chhe nasa khawp mai a amaherawh chu Pathianin mihringte a veng a thi leh hliam erawh an awm lo a ni. Aw hei hi tian hei khi khing te khi a liang a thuai thliak vek a thuai tliak vek a liang vel hei a bang tian tichuan an ni in hnih khi khi a chhak zawk khi pirikaw tih in kha ania khi khi chhe bawk a kan lut chho bawk anga hei tihian a chhiat dan hi Kan hrethiam mai ang chu maw khi liang te khi a phawi dawk vek a chuan inchung hi liang chung lamah a la a hmun hla takah a theh sawn a ni tih kha ah kan sawi tel lawk a ni. Hei vawiin Sunday a ni a hei hi Pirikaw tih in chhia chu a ni kham lampang te hian chhung lama rawn nem lut thawt a amaherawh chu biakin lam an pan lai a nia chhungkua in an lo inkhawm avangin hei mihring an him a. In erawh chu a chhia a ni tunah hian engemaw chen chu an siam ang a luah theihin veng hnai pa ho veng hnai pa ho an hnatlang zui a. Ni hi kan yma hruaitute leh veng hnai pa ho. Hei hi pillar record hi hemi in hemi in chhe mek nei tu nu chuan ve record hi veng hnai nu ho. Hei tukin ruah sur ruah hawt thli in a siam eh Pathian eh biak inkhawm kal buai bawr lai vel a thil thleng a nia kan khawtlang ah chhiat na thleng nual a heng te hi hei hi pu changa bungraw in a ni hei a luah lai erawh hi chu a chhe lo a van neih thlak khawp mai hei hi pu changa thiannu In in hi lam nasa viau em? Eh, kei chu ka inkhawm daih a. Eh. Lam nasa e. Hei hei hi a nei tupa ni. Lo chhuak rawh. Pu Chang. Ah, a che nasa viau em i luah lai zawk te hi. E che nasa bawk e, a tlu a vai tluk vek dawn emaw ka ti. Ni e hei a ru ra ngawt ang. Kei pawh ka hlau a thli hi. A tuar tawh nih phei chuan rapthlak tak a ni. Amaherawhchu chu hei mihring lam in inhim a. A lawm awm ai ngai ang. Hei hi Sialawk Mualveng tui panna kawng Thlerpui thla mi Pu Changa in a ni. Aw kha te kan ti lang lawk a ni. Aw hei hi tukin ruah hawt thli in a tih chhiat bawk kha a nia. Amaherawh chu enni chu an luah ngam tawh lo a, luahtute an lo inthiar chhuak fel tawh a. Hei hi Vana luah, Vana hi Pu Hranga fapa Vana luah a ni. Ther huang mai aw hei vawiin ah ni 31 ah sunday ni zing ah heng lai mizo pa tih dan chuan vawiin ni ruah sur ang kha chu vau vau ruah kan ti mai thin a amaherawh chu tukin chu a thawk na em em mai a ni sia lawkah chhiatna nasa tak a thlen hlawm a in tam tak a chhia a. Tichuan a in a tih chhiat zinga vanduaina hlauhawm dinhmuna dingna sa a tehna atanga ding sang ber chu hei hi a nia. Amah chu paluh lul ren rawn deuh mai hi ni hi a lo hlau miah lo maithei a. An awm lai hian an inchung a la huau a, an bang thlang te an liang zawng zawng a pawt sawp vek a khi. Chutiang dinhmunah chuan nichinah thla te kan la tawh a, ka la rawn ti lang tho dawn a, hei hi Pu Tlanchhuah chu a ni. Tikhalai tak khan In fate ten tap deuh chuah chuang a engtin nge in awm? Tap lo e, kan hlauh hman vak ngaihna pawm lo maw? A rawn la deuh thuai mai a. Thawk leh khat a ri sawk a, a eng hawk mai ni maw? A vawrh nghal. pawp mai a, hlauh hman ngaihna pawh a awm lo. Aw a nih chu, a zia lo hle mai. Marawh chu ni e, mihring thil dang te chu chhe mahse mihring nunna ber a him erawh hi chuan la lawm ila chu chu a ni deuh mai. Kan chhiat a khi kan chhe nasa riau mai a. An ni hi a ni hi chhungkaw pa zawk a nia, heta mi hi Sangpui leh ni Hei hi a eng an khalh tlat mai tukverh awmna in a zir lova a lang hlei thei tlat lo mai hei hi Sangpui eh tlanchhuah nupui nia hei hi tlanchhuah a ni a ni nang i hla ve em a rih khuai khan hmeichhia hi chu mipa chu nang lo deuh a a hlauh chu ka ring a ni hlauh loh theih ni lo a thli chu a tuar tawh tan chuan hlauh loh theih a ni lo. Tih kha hawi tein kan ti lang a nakin an in te nen khan kan la rawn ti lang tur a ngai ila tha ange. Hai vawiin ni electric hrui chat kha khimi ban tlar zinga a chhak ber a pathumna atanga hei hi chuan a veng tlang a ni a tichuan hetah chhovin khita ban ami khilai ban pahnih zing ami hruipui pakhat chat khian hetah a rawn intheh a thla a tlangval lal sipai te inah. ah a in bang liam a khutah nula Lalchhandami te vengah a hrui hmawr kha hmuh a ni a chu chu rang theng berin P and E ah khan an off tir a tichuan kan khawtlangah electric hrui chat avanga chhiatna chu a thleng ta lo nia kan ngai a tunah hian Sialawk khawtlangah hian chhungtin mai kan thla bar a eh inchung an lawn chuah chuah a a chhe zualpui erawh chu nakinah kan rawn ti lang tur a ngai ila. Eh thla bar taka an siam pu Laltlanchhuah te in chu khulai khu a ni a khulai khu a chung khu a lak sak vek a ni umm a chung khu an awm laiin a chung a la vek a liang zawng zawng te khu a elh tliak a khuan hlauhawm takin an an nupui fanau te nen an awm laiin thla bar takin khu in khu tunah khuan a a inthiar chhuah san a a pa te in lamah an inpui lamah a inthiar thla a ni ah kan sawi lawk a ni e. Hei vawinia electric hrui chat kan khawtlang khuarel thil thlenga chhiatna tawkah electric hrui chat hna tlang Sialawk tlangval Chhimveng tlangval ho tlawm ngai an ni. Hei hi a hrui chat hna tlang tlangval tlawm ngaiin department mite an pui a tunah hian fel fai takin helai hmunah hian hei an hlum khawm leh tawh a ni. Kan en hun erawh chu hriat ala phak ala ni ta lo a. Chuvang tunah hian aw hi hnatlang ho an ni e.